sin tira chuan korta in chen na lekha hi an lo ti fela ati tu chuan an lekha chu pe in tikhan dan ang takin inin chen ta e ati a meichhia lo la tu chuan a rilru in kumhni lai kha jawbation khan engma lo ang mai min en to a tuna po nangma lo kal lowin loyar iron tira ti in a han ngai to a chuti ralin a hnunga a loyar tir chuan miss jiang ti ron kawin jai chaw hne na chang kathuron ken hi ti in apu wanga in nei ni a chu mai ba ka jai chaw hian tu ma laka banei adu lawa chu wang chuan hei kar thila la poisa tam taka omang ati a mase ani chuan angai lawe ti in anin chen na lekha pakhat kha pe in poisa katla cham hleinem ati ve saka akal san ta dai pona han thling chu a han ding deuh wangwanga karun tlanin a han din chuan tlangwal pakhat run chhuakin jingwan ti in arun kawa ani po chuan phur deuhin una pa ti in a han tlan pheya chu pa chuan inin chen chu kalom pui che ati chuan ni e hei kanin chen na lekha po alalum thar tharania alo ti a han entir vela ani la chuan inin nei kha azia lo tak tak ani I du dan po ani si lawa ati chuan jingwan chuan nia ma se kapu du dan kha ani si a ka soisel du lawani kha alo ti ve a chu pa chuan keipon makati tingi kapu khan kha mi lak lak lo jawbation ber kher anei tir che ani khanei lo lang chuan keimanen kanin nei mai tur ati chuan jingwan chuan imolami nangte chu ka unau pa lomi ni chu tianga thleng thei hleinem alo ti a kara a han lu daya a unau pa chuan kar tuk ver ki ker kerin a han hon chuan o thisena inzom na kan nei chuang hleinem ati chuan jingwan chuan chu po ni se katan chuan engtik lai pon ka unau pa nya lom thisen inzom ngai lo alo ti ve daya a unau pa chuan ole kha chu da thaila engtia omzel nge itum ati chuan jingwan chuan kani na nga ya ka let li ang doctor ni turin ka beyanga doctor jiang ti nge yin min ko le do na ni ati chuan nui vurvurin a unau pa po chu kara chuan a luta kar chunga chuan jiangwan chu a unau pa chuan ole tuna chuan brain surgeon khovela chaber aron let le don ta e ati fiam vela an hlim don hle sin ron in thlakin mi papakhathi aron langa chu pa chu jawbation lo ni in a secretary chuan a lawyerin alo kol thu le miss jang chuan in chenna lekha chu ati fel thu aron soya ati a Mr. Zhao chuan engzat nge a choi a han ti chuan a secretary chuan kathudon danin Miss Jiang Khan engkim choi turpo a pevek chuan loyarin ithil pe kha pe ka tumin adu lawani ome atili a Mr. Zhao chuan ka in pakhat kha akuta lo da angche ke hian tu ma le ka ba turani lo ati a ole alo tivat thil dang soi tur il na yem ni ati chuan a secretary chuan o ne ye thil pakhat ama a Dr. Jiang Ramdanga Sarjan thiam tak ma se kumhni liam ta a bopil makha aron in lar le ti thu thang ka sha ani ati chuan jawbation chu a chhong hle maya a chutna chang chuan run dingin engah tak takem ni ati chuan ani thu le he khopui nge ya hian omin hospital pakhata attending doctor anga thokin neurology department na a omani ome ati zungzunga jawbation chuan ani chuan yo tan awa thadon ve a omna min shwai ngal ro ati a hospital chu lo langin jangwan po a uniform doctor ko tha chuan a lo langa ani hi an soi brain surgeon thiam takha ani chuti lain emergency in tu emo hi an lo nor luta a hmu ve le watlan phei watin thil omzia a han zota lo shil watin brain hemorrhage ni in car accident aton na a hliam alo ni a jangwan chuan chek zungzungin adin hmun chu zaiwat angai thu chu a shela kalpuyan tum chu damlo nupui chuan lo ti dingin ngoite u heti ringot ani theilo doctor dang hei aya senior jok wazong ru ka ring tok lo ani alo ti tlata jangwan chuan ani na soyin he hospital a doctor thiam ber te singami ani thule
a pasal chu zai ni vat lo chuan a thi pha thei thu a hrila ma se chu nu chuan iwa zak lo ve khatiangin thi ti tong kam mang re re su thleng tak tak se i du ami ti in a hnial zela nar swan dam lo pa chu adin hmun hniam zel thu a soya nur an han tum chu an nupui khan inti makle mai ka du lo ka ti ni lom ni he doctor hi ti in avanem vaka atlutur chu jawbeshan chuan lo man mana jangwan po chuan makati hle chutia aron lang ringot chu jawbeshan chuan damlo nupui hne na chuan lungai lo turin le engthil po athlenga ni chuan compensation apek tur thu a shilta ka chuan arem ti ve shama an nor tlang thei ta bok jawbeshan chuan jangwan hne na chuan ka hmu che chu kalom hle mai doctor jiang ati a ma se lo be du lowin akal san da ya ani po chuan en zui ta top operation an zo churun chuakin damlo chu a that to thu le tlang taka an zai thu aron shila lom thu te an han soya ward lama an nor ta bok jawbeshan chuan doctor jiang ipui na kamamo ani mi pakhat zai turin ti in a file te a han pe a jangwan chuan a ril ru chuan ole khale chen kanin hmuto lawa tuna he mei chawang ya miron sungania ati a jawbeshan hne na chuan he damlo hi anna hle ti sha anga ti ro ati chuan a sha thule chu wanga aman zai tura adu thute brain doctor thiam ber ani wanga ni ati kwal vela mase ani chuan poikati mase ka theilawani tia kalatum chu poisai du ni po in idu za zat ka peyang che ati a mase ani chuan poisa hian engkimati fel theilo ti shala chuan he hospital hian dan le dun te a nei ve a chuan khonge damlo chu ompo a omlo hi ati a mase jawbeshang chuan ani chuan heta kanon transfer donya tuna chuan private hospital a omri ati a jangwan chuan akal sana a secretary chuan he tingi tunlai doctor hi anwa indu ve alo ti a jawbeshang chuan ngoila yeu chu heta ron transfer watang che a soi ang khan ati a yeu po lo langin hospital chuan alo om to a jawbeshang chu beisang u nau pa tia kawin doctor jang hian min lo zai du lo ta se engtin nge ni ta ang ati a ma se ani chuan engti kong zong pon a zai tur thu lo shilin a du lo ani chuan kong dang a zon zel tur thu chu a shila yeu chuan ma se nangma keima wanga in da nyam hi ka mu theilo ani ati a jawbeshang chuan chutia ngai twa su I unau pa khan kha chem keima ton tur khalo dang lo ta se tuna hian aladam nge yang chuan aboral ma a athumin tiam tir angin nang hi thatakin ke enkol don che ani ati a jangwan lampan chuan a han kala a kau po chuan a shalok theilawa avapan hnai chuan doctor jang yeu chu I soi angin kanon transfer to e chuan I zai thei nge ka be se ati a ani chuan Mr. Zhao ishia anga keima chawlo po hi brace sergeant cheina hian an omti ishelowem ni ati chuan ani chuan mase nangma hi khovel po a lang theya thiami ni a yeu hi izai hlotlingang ti ka shat wanga ni ati chuan ani chuan ole ka zayang mase engi muthil phut ka nei ani ati po chuan soila alo ti vata jangwan chuan ole ama sabera chuan laboratory din ka tuma ati a ani chuan ole engkim ka kutai da donya alo ti a soile in chuan kan hospital hian operation theater kan mamo bela ati chuan ati tur thu chu alo soi zela atopa chuan kan hospital hian building thar kan mamo ani inpatient hotan ati a ta ze chuan itima ma lo mu ati ve tange nge ma se jangwan chuan apoi hleinem kan ti lawanga ni mai rom ati ta ka chuan jawbeshang chuan ole katlome ka pe ang cheu building thar chu ati a jangwan chuan he nu hi itan a hlu hle nyang mo a han ti chuan o hlui e alo ti ve a ole ti in ama supa chuan a han kal da ya jangwan
lom na cho hlui lo kilin an zinga pakhat chu dingin doctor jang wangin kan hospital po ming thana tam tak anei le don ani hi chu mai ba ka Mr. Jawan donation tam tak ka pe bokani chu wang chuan zunno atan I handom ti ang u ati chuan jangwan chu lo ding ve in kalom lu tu ke min fak der na a ma se zu ka in ve to ngai lawa thingpui hi kalo choi ve ange ti in an za chuan an ina jangwan chuan milo she thiam ula borak thiang hlim kan hi blok ange ati a chuak zui ta bok a chwa nu chuan doctor a tho pui te ho chuan an lo el ru hle maya an lo soi sel ngal sap sapa an zenga pakhat chu tho vutin a han chuak ve a jangwan bula ve thlen chuan doctor chiang milo she thiam la thil ka zo du che ati chuan ani chuan enge doctor li alo ti a chu pa chuan bel pai nei mialem ati chuan ani chuan bel pa ka nei lo alo ti chuan chu pa bok chuan ani chuan tia ma han la ka tum chu jangwan chuan pasal chen to zo kanya ati ta ka chuan chu pa chuan a ole ani chuan nidanga kanin bele donia ti ina kalsan ngal da ya jabe sang po lo langin jangwan ne na chuan imi hnol dan chu a thale mai aron ti vela jangwan chuan I boyne tur om lo tia kala tum chu lo dangin min thla ngal ro engthil ngei ti alo ti a jabe sang chuan zui inem ni yeu chu engti khuna nge I zai theyang ati a mase ani chuan ka zai nge yang ti po ka soi hleinim alo ti ve a thil tam tak hospital tan ka donate to a engthil dang nge ila du chewa ati a thin rim chan to hle jangwan la chuan Mr. Jautan hian ana thok tur pon kalak tlak wakin ka shelo alo ti ve saka ani chuan min hovia wem ni alo ti a ma se jangwan chuan hotur chepo in kanin shenga yem ni lo ti in akal ta da ya jabe shang chu a thin rim mel kher mai jangwan chuan office a yu file chu alo enin a ma a anthil soite a han ngai to a ko la lak chuan ole kalo kalang ti chuan a chhuak nga la operation room ma a chuan jabe shang chu lo dingin jangwan lo kala mu chuan iti thei che angmo alo ti a jangwan hian yu chu zai lo rem ti hi alo ni ani chuan ka thei top kalo chwa don nia ti in a lut ta nga la pona chuan lo omin an zai chung chuan ril runam lo deuh hian a lo om ve char chara refe nuwa chuan nurse khalo chhuakin enge a an alo ti vata nurse chuan yu chung te emni ini ati masa a ani chuan ani thule a chan chin chu alo zot vata nurse chuan in zai chu a hlot ling khop mai tuna chuan dam lo chu observation room lama thon ani e ti in akal nga la jangwan ron chwa chuan lo ti dingin min ti boy lo te ti in e lo deuh hian alo bia a ani chuan enga tinge min huat ma ati chuan jangwan chuan hei hi kanin mu top na ani ka be sei ti in akal san da ya a secretary kharon tlan phein a hne na yu chu observation room a anda cha thu chu aron shila ani chuan doctor jang hian engwanga khatianga ka chunga omnge ani min hoviau ringota ati chuan a secretary chuan ani lawang meichhia te chuan an du deuh te chunga swalan chhuat thina lom alo ti a nangle ke ngat phei chu meichhia tu poin min du ang ati vela jabe shang chuan ngoi mai te ti in kal san dai jangwan chuan yu chu lo check in I recovery po a thale mai ti hian rewak lo hospital ai omanga idam thale watang ti in lo shila yu chuan doctor chang kalom lu tukania ati a ani chuan lungai du su ka hna lom Mr. Jawan ibil zong zong a boy puya ngai to turi nei lawania ati a yu chuan ti da ila bel pai nei lawang ti ro I du zong min shilla chuan ka zon pui don chinya ti ina zota unau pashan hi I du mai lawem ni ati le mek chuan jabe shan churon lutin engin lo soya aron ti luta yu chuan hei doctor jang hi ami du zong kalo zot meka belpa nei si lawa ti in jangwan hne na chuan doctor jang I du zong ishelawani po in I du lo zong tal min han shilla chuan ka zon huna pu kalo ngai ven te langa ati le a jangwan chuan
ole ti in ka du lo chu minga jaw om hi ati phota jaw be shan chuan engi chu boina inei na chan ati chuan ani chuan kutja ke entirin khatyang hmingpu kha nei lo turin mi shilani alo ti ve da ya ka du lo bur ti in a chang zui bok yu chuan una pa po hian ama in nupui nei te ka sha a ma se anin chen to an soi dan chuan anupui hlui chu mi thawak lawani ti ka lo sha a ati chuan jangwan chuan ole chu tiang chuan ani momin lo mu ati ril ru a ril ru chu ana ve det chong chuak le in Mr. Zhao nupui hlui chu poi ka ti poi khop mai ti in chuak ta da ya jaw be shan chuan a ve ngal corridor a chuan vati ding in Dr. Jiang engwanga ka chunga thin rim ve ringot ngei ni le ati a nupui ka lo nei to wang kha em ni ati chuan ani chuan nui deuh chung hian nanga nupui lo nei le nei lo chu ka boina om hlei nem alo ti ve a ani chuan chu ti si nga tingi hetia ngai om ati chuan a shimin ani ne na kanin chente kha chu a tur ve renga lom kanin nei po kha ti lui na in nei kan ni a chu mai ba ka mu po kala mungai lo ati le a jang chuan eng po chu ni se atan poi ka ti khatyang khan inin chen nuwa a chanchin a chhezong ten mi in an soyania ati chuan yu kha chuan keima min khongai wanga soi mai mai ni kha alo ti le a kalatum chu jabe shang chuan lo ti ding le in thin rim deuh chuan jangwan chuan enge sek te chuan ati a ani chuan mindu lo der kher su ati ringota ani chuan noi sukin izak na nge ke hian ka du re lo che inga tan ma ka ti lo che ti in a kal ngal da ya a secretary po lo langin Dr. Jiang chu ami zia makle mai aron ti a ani chuan a chanchin lo chui la ka du ani kumhni liam ta a omdan keima nen in ton to na kan nei yam ti chenin hetyang em min hwa chan hi ka shedu ani ati a jangwan kalai chu mei che pakhat hian surprise run ti in a luggage nen arun thonga ani chuan jangtian ti in a ko nga la ramdangai omi mokatia ati chuan ani chuan o ma se I pasal nen inin chenti ka sha a nangma support tur che in karon let nga la lom ati a anin mu chu an hlim dun hle karila cham lutuk thil eyang ti in an kala jangtian chuan ka thin rim lutuk asin chu ba ka khanu te reu yu kha izai ti kalo shele nga la ke chu ni la ka du mya lawang ati ve a ani chuan a haulutuk Mr. Jawan Hospital tan donation tam taka pek pha a chu mai ba ka doctor ka ni na angin mi puitur ka nya lom ati po chuan chu po ni se ti in lo nyal ve tang changa jabe shang soisel chung chuan an chong lai chuan amala chu aron lang thuta engwanga ka chung chang chu tianga soi ringot nge in ni hospital tan ka donate tam lo in ti yem ni ati a jangwan chuan ni lowe hei ka chan nu hian yu zai mana khan du ai idil tam alo ti vel mai maya kan fiam thu lom ati a jabe shang chuan nang hi jang jaw dong fanu ini tiro ati chuan lau deuh hian nilau alo ti a ani reng si chu ka sherengang ti in akal tadaya akal nu chuan jang teng chuan avapoi tak kapa company tan apoi theyang ti kawan lau em ati a jangwan chuan lunga su chutianga te du big em lawang ti in lo hnem ve bok jabe shan chu corridor a local mekin jangwanin akongka a han hong chu a muthuta hongzau du lawin api a chuan alu nu chuan chhuakin engi omzia ani hi ka inbul loka a omti na emni ati a chanu jangtian nen lawin mu in alo chhai vela ehe engi omzia inin naisia nakina inin neile mayange te ti in jabe shang hian anupui hlui ni ti sha se makati don hle mai alo ti ve a jangwan la chuan chutin lo soi su voi khat ma kan la in hmulawa lom alo ti ve a chanu chuan ko la han donga apa company in boina an lo tok tak chu ni in jangwan ne na chuan kha jabe shang khan ati tak ani kha ti in aril ro ha hle maya mase jangwan chuan lungai lo turin le apui tur thu chu shelin ama mutur chuan ankal ta ngal
office a chuan vakalin ma se jabe sang assistant chuan an hmu thei lo tur thu le an boss chu a boy thu a lo shila jangwan chuan a chanu hne na chuan lungai su apu puina kan di langa kan be nge yang ati a apu jaw chu a han kola kapu kanin biak lo na rei to hle mai ti in thil pakhat min ti saklo the ngem ati a jabe sang po chu a secretary chuan ipuin a mudu che ani jangwan khan alowa bia ni ome ati chuan phur lo deuh chuan akal ve ta nge a jangwan chuan apu chu lo mu in anin nel hle a apu chuan jabe sang nen in chen ma ula katan chuan katunui ni reng don ania miron tlo khat lu tuka te lo ti in angai thu te chu alo shil nuala ani po chuan hospital lam a join to thu le a boy ve chin thu te chu alo shila mase aron tlo zia tur thu a shila anom puinu lo lutin yang master alo le chepe ati chuan jangwan chuding thutin ngoite aron le ten min hu anga plan na fu lo vek don ti in han ngai to a apu bula chuan kapu ti turpoi mo kaneya kakal masa ange tia kala tum chu lo chel ve tlatin la omri la jabe sang po alo le do na zanra kan kil hawang chu ti in a soi ve tlata ti wak ngai na chu a she to lo hle ma se security pakhat ron lutin yang master chuan miss jengyu yu akan thu le alo ho ma lo tur thu aron soya apu po a thin rim hle khanu bo khamo angai to a ti in ma se jangwan chuan thin rim lo tur ra lo ti in ani nen chuan anin chen to a apui re lo alo ti a jabe sang po chu yu chen na alo kalin inom sam lo ani chuan ka secretary lo shilna hospital a shwaiwa don chenya tiya kalatum chu yu chuan a hnung lama changa lo ko in unaw pashen kal su ti in thlema han tuma ka du chati sha ang ama chang to khan te ti in ma se ani chuan du tok turin le idam lo kha ina swalang ti in a in thla ti ra akal san tabok chutia akal nu chuan yu pa churon lut vatin tingi akal ngal da ya engma atinangi alo ti a ani chuan kapa ka du bi khleinem ani kha alo ti ve a apa chuan mosu mi house tak nupui ini theina turani hi I unaw pa kha atan a in pehle a khawang khan itan chance a chalutuk mala char charang che ti in lo fui ve bok